ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina chuan lung oina ti thu kan ngai thla ho don ani tunlaya chuan internet kal tlangin thil tam tak kanin thon kwalin mun sang sang mi te po kan muzut zut china mi chi sang sang le an thil ti sang sang te po kan en na sa chinin karing keipo heng ka en china changa kamit lat tak pakhat le kathin lung khoi em chin chu mi har sa ve tak tak te an nei lung oi em a an hlim em lai hlim thla ke en chin te hi an ni vairamakal chin te phei chuan atak nge pon kan mu chin anga no pangte takte te upalam to takte nu afano sen tak pom chunga poisa emo eitur min lo dil chin te hi kan nei chun ang kan han pe a hlim taka an kal son chin te ral khata changa hlim taka an infiam lai ka mu te hian lung oi hi alo har salo ti hi minzir thar tir thin ani achang chuan khongai na thin lunga changin fair lo ti pui chang te po ka nga ve chin ma se chung chuan chanchin thashila pen chuak tur kan ni ziate min fui thar le jok chin thushil tu a chuan ti hian kan hmu a ngai te hei hi ka hriat chhuah tak chu ani pathianin tluang taka nung turin mishing te asiama anni ero chuan anti khir khan zo vekani pathian hian tluang taka nung turin min ruata chatuan nun le nun tam kan nei lo hlawin afa palal iswa min peboka kan tan hian thil thatin reng hi avadu em keini zok hian kan lo ti bor bang fo thinani chutiang alo ni chuan lung oina po hi kan ban phak loka a om reng ani nge yang thu fing te a chuan thin lung hlim chu damdoi that tak ani a ti kan hmu boka achang chuan kan ni na le kan din mun anga kan lung oina haute hian hlimna chu min lo pe mai chin ti hi vo in ni thara hian I in shil non le te ang umyang ring tu te hi hlim tur kan ni reng ani kan lalpa I swazara he khovel she omna te chu ro pui takin kan ngam to ani lom ni eng po lo thleng se lung oi zel ka ching to si a lal I swanen ni man nuam vek ule